Veng khitah kan kal a Malsawmkima leh Isaka inkhel haw kan hmu a hei an dress pawh a lo mawi khawp mai Malsawmkima hi a keeper a nih hmel a Isaka hi eng khawiah nge i tlan ve striker ah i pet goal em engzat vawi nga a ni mi Malsawmkima e a ni em e vawi nga chu pet goal lo a. Ngati nge? Nang goal engzat nge i chhuah? A ni mi saka. Tak tak a na. Tak tak a na ti tan ta aw. Pare tan zira i inkhel ve miah lo in tikhan tikhan i zubun uih ni le ani maw. A dik em? Maw? Penalty bak an pek lo. Middle school ho in inkhel an phal ve lo mi? Ai, chu lam pawh lo, parade khan zir rei lutuk a. Chuanin khami kha kha tlai lo se a. Du du chuan du chuan in kan inkhel thei reng mahse i kan kal tlem bawk a. Khawi maw i glove te kha va that hmel ve a rawn ti lang teh. A hnung lam kha e tikhan ni ni nileng in inkhel lo in i lo in dress mai ni maw tun hi Dar thum a ri tep a, dar thum ri tep ah te hian nilengin lo inpawm aw kan hmuh chiah sawtah khan e sawmi te saw an inkhel result te eh hriat a chak awm kawm lawk teh ang kha tia maw eh in fans te khan in fans te khan an en chak dawn sia chuan Isaka nang inkhel em chuan. Khel chuang lo goal nga ka pet goal i ti si goal nga Hei ka ball an pet chhe vek i ball an pet chhe vek a i i inkhel an la phal ve lo zui emaw ngaw rawh ka rawn kal ve ang nakinah ka rawn hau dawn nia nga tinge ni aw Khel phal lo pawh lo hrep kan indaih lo e in indaih lo chuan in in inkhel lo hrim hrim tihna a mi Penalty kan pet ringawt e penalty in pet ringawt a. Chuan Isaka hi ih nalh khawp mai Isaka pawh chuan inkhel maw zat te kha tu lei cheu nge? Kei chu unau nawi min pek. Engtin mai tih? E unau nawi volleyball ben na thin. E a duh a duh leh lo va chuan Isaka e i nuin a lei che ball but te kha. Kei chu hei ka pet chhe vek. E inkhel si lo in pet chhe vek. Ka va khawngaih ka van khawngaih cheu inkhel tum tawkin hei hi a inkhel ve ami hei hi e inhruai ve a e chuan a rawn leng dawn ami chuan amah in a haw thei dawn mi e i pain a thla anga i pai thla tir anga e amah in a haw dawn a maw chuan anih leh Isaka anga tinge life na te rawn kal ngai loh. A nu ten awm lo a. Eh a nu ten awm lo nia Isaka hi chu hriat thiam a ngai hmahni ah pawh ka sawi tawh tho a fans te bulah a nau a enkawl a ngai a ka tia maw chuan A nau pawh hruai daih. A nau pawh hruai daih a eh a main a awm a. Ai a pi te in a awm. Eh i pi te in a awm a i va free awm ve chu free em. Leng rei vak vak an phal lo a. Engtin mai tih. Leng rei vak vak an phal lo a. Leng rei vak vak an phal lo e a. Ngatinge leng rei vak vak an phal lo. Eh kan leng rei vak ngai hlei nem tunlai kan life chu kan tan hma thei maw kual leh chan ve ah te kan tawp mahni zanah mahni zan malsawmkima lo kal loh zan pawh khan dar kual leh minute 26 ah kan life kan tawp a maw ngawi rawh ka la kawm lawk duh lawm ka kawm zel duh a hei an inkhelh dan te chuanin penalty an pet ta a saka vawi engzat nge i pet eh saka a nih leh engzat nge i goal ve nah penalty rawn pet. Goal ve dah maw? Aw. Ban dawn pet a, TC-an a pet a, Aw. Sakan a pet a. Aw. Sakan vawi hnih pet goal a, a bak chu ka si. E, saka pe e, saka goal thun na kha nangma keeper ah e a va buai tlak a ni leh ngati nge in school bik tih na mi ka le paten rawn kal ve lo. Aw, school bik. E, in school bik MS1 nen. In zirtirtu ten rawn kal em? Kal maw? A nih leh in school ka khawiah nge in sport dawn? Kawr tha maw? En dawn e, kawr tha ka awm dawn lawm. Eh, keeper dawn maw? I primary pawh kawr tha in sport ve dawn tho mi PS. Eh, en dawn chiang. Ni 18 ah kan kan zo nghal vek dawn. Long jump ah ka chhuak dawn. Long jump ah leh i 200 meter a lo 200 meter race. Long long jump ah leh 200 meter race ah leh inkhel ah inkhel ah chhuak dawn a. Chuanin ih zanin ah live turin hmasawng ber rawn kal thei ngem saka chu kan beisei ngam lutuk lo a thei leh rawn kal anga aw. phal chuan kan lo kal ngei ngei dawn. Kan live anga Aizawl ah te pawh khan pawisa tuak ngai a, Aizawl kan kal thei chi chiah lo nih pawn pawisa kan tuak that te chuan kan hmuna bazar te pawh kha tha tho a tiraw Saigul te pawh awm vek tho alawm. Ni e kan a zan ah chuan theih lo lawm a kung tunah chuanin U Moses a awm lo khawnge kal ka hre lo maw chu e khawiah e U Moses chu lian deuh a huai deuh tawh a inkhel thei tawh mi a nia e middle chu a inkhel tur an tia ka khawngaih e a dress hi nula hei fans te kha tikhian an in dress a ni lengin phur tawkin dar sawm vel an rawn chhuk a ka hmu a maw dar engzat velah. Dar sawm dar 12 vel nih kha. An dawn mi awi awm lo. Dar 11 ah. Dar 11 ah hian nalh tawkin an rawn kal a. In hmanhmawh em? Hmanhmawh vak lo e. Hmanhmawh lo mai ro aw hei. Isaka hmanhmawh. Enge Isaka? Aw intipa te a lama. Aw a lama alawm dar thum pawh a la ri lei nen. Dar li ah te inbualna chu tawk chauh lawm. Hei a kei chu hmuhnawm ka tih cheu a maw hetianga inchet la vel te hi hei a ball but khawi maw i ball but hnuai sak a ehe a rah nat hmel e tu ball but nge rah na zawk ang ehe chuan i ball kha i ball kha ih vawiinah chuan tuin maw pet sak che. Eh puitling ho in an pet a. Khawi maw a bladder kha rawn ti lang teh a lang a lang lai kha eh a bladder kha a lang em eh eh u te ho in u te ho in an pet chhiat sak che maw keini pawh kan in kan tet lai chuan u te ho in an pet chhiat na sak sak thin a maw ms one in a ani leh ms one leh ps ami tuna inkhel. Tunge hniai in rin? PS an tha zawk ami? Tute nge PS ah? I Moses an a khel phak ve em? Tunge i Rozuala lo? Aw. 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 Puia Samuela. Aw. An tam mai. Engtin mai tih? Aw Moses ai thiam an tam a. Moses ai thiam vak lo mi? A nui nasa thin em inkhel laiin. A uang thin. A uang thin a. Aw. Aw. Chuan ni leh nizana kan live lohna chhan kha exer in lak duh vang ta exer kha in la thei ta em? Aw la thei a zeng a. Khawiah in tlan? Field ah Isaka te chu lawk a lo Moses te chauh kan tlan thla. Kalipa kal ve chuang lo mi? Aw kal lo. Chuan Field ah vawi zang i tlan theih. Hmasa ke mai tha ka ti e a dress hi nalh ka tia a keeper thiam hmel ka tia Soling soccer a an keeper te pawh kha min hriat chhuah tir a ni maw i soccer hi chu eng nge aw goal a sang sia zau sia ban pha lo a maw chuan engtin zel. Imo an va dive thleng pha lo a. Eh an va dive thleng pha lo a. Ban phai la dive thleng phai lang chuan eh pe goal vak lo ang. Eh ban phai la dive thleng phai lang chuan nia masawm kim a keeper te hi a huai riau a maw. OTC te ang chu ni se. Eh ni e. I kan inkhel na kha lo en ru 2-0 min sawp na kha. Eh kha kha. Ka le keeper. Ai kha kha ka la upload lo a. Nakinah ka upload a khek ah ka ti a maw ka khek zel hei pawh hi ka khek dawn a maw. Chuan a pui ka tia chuan kha kha i sak ai pe ve a bus ho ka pe ve em e e i pek hmain ka lo ko daih che a i zah zel a namai ni lo ei lo em mai a saka hi nizanah khan pawisa pek dun awm a ih chuan umm. Nizanah khanin pawisa pek duh an awm a chuanin ihh mahse nizan hmasa zawk a ni live naah khan saka kha pawisa pek kan duh a an ti a amaherawh chu amah a rawn kal si lo va tia i rawn kal hunah chuanin live na an nang fuh chuanin ih i van nei mai thei a maw ka chiang lo va ai mahse chu amah kha a rawn lut ang em live te in awm hman reng bik lo a maw tu a thar eng a thar emaw ri ri i chu engtin Alo awm sang hnin la pe lo a remi pau tu khan sang khat zanga pe maw chuanin tikhanin in haw chho anga tha deuhin aw chuan.